Umm. Malsawma photography chuan huang chhete a rawn zauh leh dawn e YouTube lamah. Enge kan tih chuan react video, video ka react chho ve dawn. Hei hi hman deuh atanga tih ka tum ve tawh, ka tih hleh theih loh a nia, ka tih theih lohna chhana chu program, program chhuahna tur chhuahna tur a lo tam ve thin sia. Mahse ka chhut ka chhut a, in ka awm hian Program awm reng bik lo. In ka awm chhung darkar chan ve lek hun awl ka neih kha hmang tha in midang tan kan luang chhuak ve dawn a ni. Aaa zaithiam te, zaithiam lo te, aa zaithiam ah pawh mi tih dan zir ang chi te kha kan rawn react ve dawn a ni. Aa mi zai dan te kan rawn react anga aa enge an tih dan te ka rawn zir anga music te ka rawn play pui ve anga chutiang chuanin bul tan chhoh ka tum ve a ni. Kan subscribers te khan phur takin min lo en anga i min lo subscribe chiah lo in la awm pawhin subscribe turin ka ngen cheu a, zaithiam te an zai dan te kan zir anga musician te pawh an music play dan te pawh a theih chuan a rem chuan ka rawn zir dawn a ni. Tichuan hmuhnawm zawkin rawn kalpui ka tum anga umm engpawh ni sela hei Mizo Idol hi i tun tum hi ka lo en tam lo a mahse Top thi hi ka en ve tlat mai a, top thi ka en te hi an zai thiam ka ti lutuk a, ka react ve dawn a ni. Chuan tunah hianin pakhatna hriat a ni tawh a, Emmanuel Lalremruata chu chu ka rawn react ve dawn a ni. Mahse final zana a hlasak ni lem aw a hlasak pakhat i Min liam san tih kha nalh ka ti lutuk a, a aw pek leh a ma zai hrim hrim ah khan nalh ka ti lutuk a, Mizo mipa tiang zai thiam hi an lo piang leh hi, an lo awm nawn leh hi ti mai ang. Ah, ka sawi thiam dan berin hmani kan thiante bulah ka sawi a, Freddie Mercury kha a ang ka ti a zai hi, a a aw flow hi ih a zai thiam a ni tawp mai a ni. Mahse, duh khawp lohna chhe te te chu ka nei ang a, kan sawi lang ve ngam turah ngai ang aw. Engpawh ni sela, a zai kan ngaithla ang a, React video Emmanuela kan ti ve chhin dawn. Come on! Music rawn lut atang ringawt pawh hian a nalh lutuk ringawt. Sap hla lehlin a nia. Khuang ruah pui dan rual lo, thinlai lunglian hrangin Min ngai lo ten i liam ta maw Dawn a sei ngei a rang ka vai Chelh din zai reng ka rel thei lo Nang ngai a sui lung le a zua zel ni tinin Khuanu ka dil thin. Khuanu ti lai tak kha chu ka duh ai chuan a sin lek lek kha kha a zai zel a nih chuanin aw a zir thei ang. A head voice a nalh lutuk ringawt mai. Chu chu pui a nawt a a dik thlap bawk sia maw. Helai tak hi kan sawi lawk teh ang khi kan screen a kan hmuh ang hian a lights dik ziah khi maw hei photographer tan chuan hmuh hi nuam ngawih ngawih mai a ni thlalak kha chak awm ngawih ngawih mai a ni engvang nge kan tih chuan an light pek leh exposure an pek hi a dik lutuk a, khawi lai mah khi na awm lo a, a burn lai tur leh khawi lai mah a entir nan ih ka sawi thiam dan turin mihring thla khawi lai pawh khian lai la a nalh vek ang khi lai khi tin khi background ah khian an rawn ti nalh em em a, an rawn chei mawi ka ti delta nge active sound an hman ka hre lo a, engpawh ni se ang erawh zai khat ti phawt teh ang. Aw a then laiah kha chuanin i Tlemin a lam a lam no mah mah ka ti e. Chuan chuan tih lai ang hi ka ngai thei vak lo a, marawh chu a takah ka hmuh hunah ka la sawipui ang. A va zai thiam em. A slar a rawn tih chiah hian a nalh ka ti leh zual a nih chu. Hei a aw rawn ti kir maw? Mizo chuanin silar kan ti a, khalaiah khan a danglam bik lutuk a, Mizo mipa zai tam tak hian kan nei miah lo, kan thiam miah lo. Aw chulai ang chi ah chuan Note sanga head voice hman hi a har lutuk a, helai hi a thiam tlat. Tin, a zai hi ka lo thlir a, ka hmuh dan chuan a cheng tak tak a ni. Zaiah hian a zai ngawih ngawih bik niin ka hria. He nau hi ka chuam riau mai. Kan sawi leh lawk. A music hi in lo ngaithla uluk viau lo mai thei a, tute nge an nih ka hre vek lo a, amaherawh chu an musician te hi an thiam ka til tuk a, ka rin danin Albert Peka te ahh Tu tu nge an hmang ka hre lo a, keyboard tak hi chu Albert Peka hi a status ka en thin a, Mizo Idol hi a rawn ti lang thin a, chu chu Albert Peka a nih ka ring a, thiam ka ti khawp mai a, mood ah min hruai a ni, tin original ang chiah si lo, a hru lah khan nalh deuhin a rawn play a, a mawi ka ti a, hei musician te hi lang lo ah an hlu lutuk a, pakhat khan rawn ti sual se kan beng a thlep nghal a ni mai a, chuvangin an musician hman te hi Eric-a te ho a nih ka ring a, guitar ah te pawh an thiam ka ti khawp mai a. Amaherawhchu ka bengah hemi headphone ka vuah hi chuan a bass hi duh ai hian zawi hret sia chu ka ti ang reng. Amaherawhchu a nalh tho. Khuang ruahpui dan rualo thinlai lunglian hrangin min ngai lo ten i liam ta maw tia lunglam vai reng reng hianin maw luai thlepui ka nu leh thin. E ka tan zel dawn hepa hi a zai thiam ka ti lutuk. A zual zel ni tinin khuanu ka dil thin kiang a le. Ka thlak leh lai ber che i. Eeh mipui pawh an au tha e, a zai thiam hle mai. Amah a zai kha uluk taka ka vawi hnih en na a ni tunah hian. A chhan chu a hmain ka lo en tawh a, ka lo thlir tawh a. A thiam ka tih chhan a chu A aw hmang thiam. A aw lian hran lo. Mahse, chung lamin a zai a, nghawng chinah a zai a. A thiam em em mai a. Nghawng china zai piah lamah khan a sang laiah lu chinin a zai leh a. Maw? Chu chu a hmang thiam em em ringawt mai a ni. Hei ai hian a kum a la naupan ka ring a, helai note hemi a note hniam lampangah khanin a chest voice kan tih laiah kha awm lampang, taksa lampang khan rawn zai chho se A rawn hriam deuh hlek se a aw hi a nalh ka ti leh zual dawn a kei chuan. Chuan amah hrim hrimah chuan ka lo hauh lawkna chu inneih inkhawm maw gospel a ni emaw gospel a ni lo maw hla cool tak rawn sa sela tin inneihna ah hianin after party te awm thin ta a ni an slow vel thin a tikhan khatiang velah khan hla nalh lutuk mai kha rawn sa sela Mizo hi A Mizo nih a ti nuam leh zual dawn a ni. Ka ṭan hle mai Immanuela. Umm, remchang hmasa berah Pathianin rem a tih chuan amah kawmna te pawh kan la nei turah ngai ila. I kan subscriber te, subscriber chiah lo te pawh min lo en kha in awm chuan min lo subscribe turin kan ngen cheu a. A chhan chu Immanuela zai hi hei studio ka siam chho mek a, ka in buatsaih chho mek a, chuta tang chuan a live a ni maw, live a ni lo maw? kan hriat belh ve leh turah ngai ang keimah huang atang pawn chu chu rawn nawr ka lo tum dawn a ni theih tawp chhuah ka lo tum ang in tan umm khati chin kha kan react ni sela ka rawn ti ve zel dawn ka tih kha a chang chuan Pu Ngurthangvela te aw a chang chuan RC a te a chang chuan Doctor Hrekima thusawi dan te pawh kan react ve mai thei a ni umm kan ti zel dawn min lo thlir avangin ka lawm a. Tunah chuan thla la turin kan chhuak ve leh tawng e. Aw, bye bye vek ule.